Hei Rammuana'n min an thlah a, ih Saitlaw peng thleng hmunpui atanga ke a hah taka rei tak chho tur kha Rammuana zarah hahdam takin eh helai eng emaw chen a kal theihna hi chu kan kal thleng ta a ni. Umm hetah nula hian tuna an bengchhen ang hi chu kan han kal thui ang a ni dawn miah lo a ni. Umm hei hmunpui atanga min thlah chho tu aw Pu Rammuana ti ve mai ang aw a fel a nia hei kan hah hlau in a theih chin chin Saitlaw phei chu motor lut se min va thlah thlen thlap a tum a hmar chu tih ngaihna awm thlawt lo va aw hetah puar ke te pawn hei min rawn tlawh thlah a nih hi kal kan tam vak lo va marawh chu. A kal tur hi chu kan phur viau a ni. Aw eng emaw chen kan kal hnuah helai hian umm an lo chawl ve phawt a nih hi an chawl ve nge umm kawng lakah waiting seat la awm ve hlauh mai a hei ahh nuam hle mai. Lu te hi ka lo hawi teh se hei vawiin chu kan zui a ni deuh ber mai a hetah aw lu te hi vanga kal liau liau aw hetah Pu Rama Pu Ramliana ani hi thalai hmunpui aiawhin a rawn kal a Pu Sawm pawh hei a umm standing in lo te a nih sa. Hei lukhum pawh ni ta kan han khum hawh nawk nawk a nih hi. Pu biak te pawhin vei vat vat tawh mai. Pu Zabia kan tei tawh an hlan vel dawn em mi aw kan chawlhna atang khan kan kal chhuak ve leh tawh a hei hi lung se zang. Kha ni an tia ni aw lung se zang hei mnf lukhum khum te pawh an awm a a buai thlak khawp mai hei hei hlui ah kan zai thiam hruai aw in siam a bial zai pawl aw thu sawm a. Pastor umm tiang zawng kha kal kan nia kei nen maw kan la hlat ang reng khawp mai tunah tak hi chuan. National Highway 85 ah kan kal mek a ni hei pui khawp mai. Zau tha em em a nia kawng te hi. Thingah lawn ang. Zawnga lung dih hmunah an rawn chawl a ni zawng lung dih chu en ang aw. Lung khu a la niang a bir lutuk hei hi hetia a lan hi chuan a bir vak lo zawk a nih hi Mount Everest chu nep te a ni helai ah hi chuan kal leh dawn. Zawng lung dih lung dih an tia hei a bir lutuk heti a hlawm lutuk a kham em a ni bir tak a ni. Hei kawng lakah umm thak thing a lo awm a hei thak thing te kan han la a nih hi aw engpawh ni se a kung hi chu thi hmak tawh ang a zung ber kan la tawh a hei chu i awm reuh a mahse hei thak thing hi chu tui ve a mizo pa nature Thil ve cultural thil ve ania. Tam reuh khawp mai thak thing tui ve ani aw. Umm mak lut tuk maiin thil mak a thleng hei waiting seat tak tak a lo awm ve tlat mai heta rang hian mahse a la hla khawp mai an tia maw saitlaw chu. Helaiah hian a awm ve tlat motor te pawh chang dawn chhin ta ila a hlui pawh a va inthiar zo chiah hei a rawn phei nih hi helai hi hian an chawl lei lawk dawn a ni hei kan kalna kawng kha ania national highway 85 vel hi chu a hnim ve a ni. Chau tawh nge tawh lo te en ila u Zabek chau tawh em chau lo maw aw rawpui chhip bial tha lai an chhe lo hlawm ania Helai hi hmun sam an tih chu ni ve ta ni aw kawng lakah hian chawlhna an lo sa ve a hei an sakna chu la rei lo hmanah ka kal chuan a awm lo va tunah hian a lo awm ve a nih hi a thei thuh ruk an la chhuak vel a aw an sem vel a ni heta hi aw naute ho in an fawp ta far mai aw saw zawng te tui thlum muang mai. Heta te hi aw e pawisa kha khek deuh ru aw saitlo ah i indaih lo nge thingpui dawr ah te thingpui dawr ah khan lut sek lo ula tin u Zabiaka te pawh saitlo ah khan red signal kha chu din tur aw e traffic signal te kha hre ran ula helaiah hian hlei kap sen te che pa mai te a lo awm a ni hei lian nek mai dawn a a tak chu a rep rep mai na umm saitlaw kawng tih takah hei tiang pawh a awm chhap mai a ni an kal leh dawn bir thla leh ang. Saitlawk an hnaih ta an khawdai tuikhur kan thleng e inkha tho khan in aw hei tuikhur hei phih dai vel dawn nih hi hei kan thleng tep tawh a hei phih dai vel ange. Umm sai tawt sai tawt tui thiang umm tian kawng laka sual zawng zawng kha tlen fai phei la umm thlan mual lo awm a thlan mual hi an hmang khat khawp mai hei dawn a an van nei khawp mai aw sai tlawk an thleng ah welcome sign board pawh nalh viau ve. Aw an sawi sai tlaw chu dar thum ang anih chu kan thleng ta tak tak a na umm kan hel kan hel a thlen tep vawi thum vawi li vel na. An thleng a ni. A pui ret ret khawp mai hei. Ret ret an hei kan hruaitute pawh an thle kawi a hei inchhawng sang an rawn thlir thin hei. Aw kan hma lama kal te chu umm heta hi khu te pawh pu Hlimpuia pu Hlimpuia pawn in tha deuh a lo nei nih hi hei umm khi lai hianin sorkar in tun hnai central project a ah tui an pekna khi tanky an dah thut a tah khianin inchung an chih bawk a tiang chuan tui pawn hniang hnar tawh a ni tun hma chuan tui an hniang hnar lo ve thin a tunah chuan tui nawmna khua a ni ta. Hei in tha deuh deuh te pawh an lo sa thar ve nual mai. An khua chu tian a lang kim tep tawh a ni An sawi zawl khawpui ni lovin an sawi saitlaw aw hei electric ban kan hmu fuh lo mai marawh chu hrui a chhawm lova a ban a ni mai a aw hmanna tam vak lo a ni. Taki hlu i aw hlu te i aw lo vlog vel em mawn aw e hei mnf flag te pawh awm a nih hi e khai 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 umm helai hian min lo hmuak a khawnge kan lut ange aw umm e hei saitlaw lampang leader a mi aw ni lo maw hei chu. He upa nun mawi a ni lo welcome nih hi. Tuizem pawn nei tam khawp mai hei central scheme atang khan. An dah a hei khaw tam tak aiin tui an hniang hnar zawk a ni a pump a pump chu ni lova ruah tui dawh khawlna tur khi lai khian a hmun hma an siam sak tawp a tiang chuan tui an dah a an ni khuai chuan tlem a in tam tak an awm lova inriat bawr vel chho a ni mai a an tla khawp mai an mahni in in tinah hian ten tui zem sorkar in a pe bawk sia tui te hi ngah riau a ni aw saitlawng hi. Umm nakinah chiang zawkin khi khi kan la ang tui zem te khi a sang khawp mai a umm hei helai hi pro volleyball an lo khel nih hi saitlaw pro volleyball aw saitlaw khua leh a mikhual deuh reuh te a in ben pawlh nawk nawk a nih hi. Umm hei hi an intih hlimna ropui ber a ni aw hei hi primary school nia primary school saw upa tawh a tha vak lem lo va umm an thiam et et a ni aw eee khei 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 rapthlak a nia hung pawn an beng chhuak a nia hung pawn a beng chhuak kha chu pawh in nga peih thawt tur.